riahna na chi ni lo chin khat po ka ching lo by HP Vaipei he thil karon soi tur hi kapu min shilania kapu hian min boral san to ni a thian te pahni thil ton ni in atak nge an ton ni na soi boka a soi tira phei chon ka hlau hlea kar khat don chu kamu hil theilo wani a thian te pahni hi Kawla le Ruma te han nia an ton hun hi a rei to hle ni o me Mizoram chunga an ton po ni lovin Burmaram chunga han ton ania Mizoram ai hian Burmaram lama khian aram huale doi lampang hi atam zokin soi tamin ka hria adik mai thei bok hemi truma an kal chan takha ka hrebik chi alowa engemaw poimo tak chu ni o me pukola tongkam hi mangle mai donila engemaw tul poimo wangin kapute khuwa kalangaya tunangin motor heksu ke kal top kha ni maya ka thian pa haruma ka som vea poisa ka pek tur tho ka soi ngal bok puan hla pakhat le bu phai tlem kan kenga tuk thonei khama kan kal ngal nal nala zan khat na chu riawa kan riak maya zan khat khokonga kan ria le chuan atuka kan kalna tur khuwa chu kan thleng to ang azan le a chuan khuwa kan lu mai na thim ti ti tamaya kan pialoka chuan in pakhat thalutuk to lo hi lo oma abula chuan tuikhur hlui deuh to hi lo om bok in bulvel chu nim chuan a khu deuh luk maya kongkhar chu om ve na ain hong huau mai midang ti boi lovin chuina chuan ria mai kan rota Ruma po chuan midang han ti boi le ai chuan alo poi ti bik lova belian lo te pakhat kan kinga erong bol nan kanin dai lo ema wangin mau thei tur satin ka kal tangal na kalapa boka erong kan bol zoa zan ria kanei kham me hi chuan zan chu ama jok jok to lo hle maya boruak chu are tlok tlok hle mai bok kan pia kilometer ni vela chuan khuwa chu hom to thowa mel thria tanom chuang lowa midang han ti buai ai chuan tin hen ruaka hian kanin hmata ni in chung chu kan thian fai thuak thuaka Ruma chuan zana thing tua tur chu a fom khol cheu bok pindan mutna tur chu a hranin a om veya pindan lama chuan khum hlui chhedeuh pakhat a om bok tukber chu adar thalang chu atadar deuh vek towa chhun lama kan kal chaw dewa chu wang chuan mutna phain kan muta ngala kan chaw deuh bok nen kan ching ti ti der to ma se kan mut thil chian ma chuan thin mak le danglam em mai kan hretran der mai le hetiang lampang hi kala ton ngai lo wangin angai na po ka hrelo hle maya ha chu a eng dul rui maya tukbera chuan azung chu aloin kholu chung mai bok soi le lokila ke hian nupui ka nei towa fa pakhat ka nei towa rumai ro pathoi ani ti kan soi le hrim hrimange kan mei tua chu ala al hlep hlepa in chung po chiang lo ruaina hmu thei kan riana thang lampanga chuan thil rile dup dup hi kan hria sakein le beng ni tura kan ngaya ma se rei tel tela kan thlang vela changel kung chu arile dop dop mai thin atlu ni tura kan ngaya ka thian pa nen chuan kan meng renga ke chuan kongkhar chu thingtuai khamin ka khar kala mei chu tua bel hluin ka chempui chu kalubula dain kamuta ngal ril ruero chu anuam zan lowa ngoi renga kan mut lai chuan thom chu aron hnai zela kan rian hnuaya chuan a thom chu re ta mak mai le minit nga don chu are wang wang mai ngoi renga thom kan ngai thak lai chuan kan rian a sum mun chu ari riap riapa kalowin ring ru to le maya thok le khata kongkhar chu aron in pot hong thuai maya kongkalam chu kanen dun reng mai lai chu ti engin kongkhar lam chu kan pana tuma mihring emaw midang emaw mu kan nei lowa kongkhar chu khar thale main ban puam tiat vel chon kongkhar chu ka kalpa bok mei chu thom thalein ka ai pa rumai ro amuzal mai mai chempui chu ain chhoptel bok nen engma tok lem lo le thom dang lam hreta lo chuan men ringot ai chuan kamu ve le ta ma se kamu rei lo te kamu ti chu hria nge ni thok le khata kongka chu
ain pot hong le rop maya mihring chak tak tan lo phei chuan atia han ti chi hi ni lo hrim hrima kawngkhar chu lai chuan ka chhun wata thil han phezeu po mu ka nei lo wa thian paruma chuan kholam hi pan mayang miang alo ti ve sek mai bok keila chu ka thin rim lak lo to ni lo ve a engtin ma kanum lawang lo mu ro nang chu tin mei chu ka chema lu maya kawngkhar chu ka khar le maya ni melum chu ka aya dar som pakhat vel hani to ome hlau ve tho mai la hetiang em in re grab to hi chu ka ho ve tlata engpo to kila ato brak thlengin ka ti ve tlata ni kan ria tum na in chu engati em nge ni le huai hian anom chil nge sar thi hi anom to ni sok don ni hetiang tak maya min ti boi le ka tiril ruwa chu tianga ka ngai tu rau rau lai chuan kanom na ina chuan mihring nge ram sa ni don ni kanom na in chu atlan hual pup pup maya ka phu chiang ngei mai ka thian pa chu a tre thot maya ka meilum aina lama chuan ron tlan phei in chung ri pop pop chu a re deu dim te han rap ang mai hian a ri le rat rata thom chu a dim to hle mai pona chuan ka chuaka ruma chuan ron zui chuak ve ngala in chung chu kanen kuala kamit vai nge ni don ni tuemo mihring ang deuh alu tlumlut zuk hi ka han mo ruma chuan khi tunge alo ti ve bokani ruma na lo mu ve ta ka chuan ka mu sual mai chu ni thei lowa thoma re mak maya in chunga chuan kan lut le ngal maya thom chu a re tura kan ngai mei tu ayengin kan mu le ta kan han mu chu ka thian pa chu amu hi la niang chu anar ka keipo kalo ching siar man mu hi le ro kalani lowa ma se karin lo deuh thil ka tongin ka mu tatlat mai kawngkhar kha in kal vek si khan mi pakhat hi ron lu ta mi pa nge ani mihring pa ngai tiat vel thawania min mulo nge ni tukbera chuan ke pakhat a hlang chowa polam hoi chuan dak bo maya hrui je na kenga a hnuk du adu mai bok a chetla chu ngoi reng chuan kalo ena ka chengam to lo ka thodep de pani to ber mai ka hlau lo mo ka tiya kalo hlau na sangang mai ni turani ka khor dar maya ka thian pa chu ka sika a hre thei lo hrim mei ka chem na lam chu pani na thuwa meilum ain arum le ngut thin a chang le a phun le bul thina mei chu a chom tha mei chi ta chu a trek le chuai thin bok chu tianga mei chi leng trek dar chuai chu lom chu tianga mei chi leng trek dar chuai chu alom nge anui le huwa thina ka che thei to lo nge ka taksa chu khong vek ni mai hian ka ria ka thian pa po ka sik thei to lo wa ka mit kha ka kha point ka hre to lo wa ngoi reng khan ka ina ni top to ni chu tianga me ai zo chuna tho thura kalam kha ron hoi mi lo wa a hrui ken kha phela lianga chuna han suya magdeu mai chu keimani tiat vel chau chu ni tho sia liang kha han ban phak nia mole ataksa khoi ber khange ti seipo ka hre to lowa mak takani top mai mihring pa ngai chu ni lo ti ka chiang hle maya karil ruero cho fim vek tho hruia sui zo chuan a ngonga chuan hrui val chu ba ta a hoi kwal hula a in khai ta ni chu a lei chu a chhuar hlui maya a vir muai mai bok chuta a chatla hnai nge a rum chu maya a vir muai chu topin kalam chu ron hoita min muta nge chiang em mai hian min mela amit khan mit mu nei lo nge awar puapin ka hriani a hmel mot mai kha karap lutuk kalo tre chuang na saboka ni ang chu ka thiana chuan min soi nok noka ka har chiang nge mai ka meng reng khan ka shebok sia ain o hlumna lam chu ka kok huwa i mu bem khi kan tia ma se khapa inok lumpa kha alo om to mi alowa than tui chuan mino bol ho zui maya ka khosik chu lo sang hle mai bok na chok na chu miron pe a kamuzal le maya damdoi min chok noa chuan meilum chu kanai do na ka thian pa hne na amut hlara ka thil mu vel chu kan hrila
Ruma mak ti lutuk chu a chek tlak mai katha chu ala khor dar maya a hrui hlin a liang chu kan ban chin khera ka ban phak lo na sa ni amak ka ti tel maya zing lam dar khat vel a pel hret to ome hetianga meilum kan ai lai hian mut po chu chuak to hlol lo heti hian meng tlang tuk mayang ma dewa kan chuak mai don ania tin meilum ai pa chuan kan ti tia kan thiltawn vel chu kan soya amak kan ti dun khop maya chutia kan ti lai chuan kan riahna kota chuan phun rele bulbul chu kan hre thut maya en po kanin ngam to lo chu phun thoma re nuwa chuan kanom na chu aranin soi dar maya atira chuan zoi te na in soya a in soi na tela atlumai donina hriat bangrel in signalai te chu ari tia thei atlu tak nial dona kan hriat awangin kan mut bu chu tel batin bungrua kan la man rama pona kan tlanchhia nga la man mo to pin kan kal ta ngal nal mai ni dar thuma pel hret to kan kal hnuwa chuan kanom na kota chu mi pakhat hi dinga kan lam hoi chuna dinga minen hungin ka hria hoile lovin kan kal nala war thiana khuwa kan luta lo tho po chu anom ve zau to thingpui do lovin hong oma chuan kan luta phan le la phetau kaneya dor ngak tu nu chuan minen du hle maya khoi tang lo kal nge kan ni ti le kan kal na tur te min zota kan kal tum na khuwa le zan lama kan riahna le kan thiltawn chu kan hril ta vek chu dor siam tu nu chuan in van huai veo tin kan riahna thil thleng thin chu heti hian a soita ni so in riahna sawn parol pakhat hi om thina a thlang huan so a in kol bera ma se solai hnai ramwak ten in chunga sawn inok hlomin an hmuwa atira chuan an hlau dewa khaw chhunga mi te han ron pona ti chuan a ruang chu han la thlata ni a taksa te po chu alo hitin alo khong deuh towa a taksa chuan pem neu chuam nuala mi kut tuar nge amain ok lum ve hrim hriat po wani su kan khuwa a ruang chu kan vuya a hnuwa chu in chu chung ko pakhatin loin kar khat po an ruangam lowa khaw chhunga hian a zanin anon lut le ngala pa ber chu an thiltawn le an ruangam lo chan an han zo chuan heti hian a soyani kan lua zan kha chuan engma kan tok lem lo tuya nuam bok nen anuam po kan ti phiana an ni hian 125 an ti bike tong lam deuh an neya zan ni na chuan thom neu kan hretran ma se ramsa le saju vel mai tura kan ngaya kan nu chuan a hlau tran viau to ti hriat ani in chu chhuasan mai du thua soi hiala ke chuan engem kan tok nang tin in son mai chu kala ti lo chumi tu ka chuan huan mong lampang atang chuan huan chu ka sama kan nu chuan in alo ngak thung dar som pani vela chuan kan nu chuan ran aw ruaya man mo deuhin ka tlan chho ngal kan nu chu pona lo dingin alo khur hlak maya kan nu bul ka thlen chuan ka kuwa chot maya in chunga chuan ka kai lut atira chuan in chunga lu chu hre hle maya ma se ka tong thamuan pa ringa in chunga chuan lutin a thil hlau chu ka zota heti hian a soita ni ikal hnuwa khan kota sawn ka in suwa ka in suk zuwa chuan chuata pher phain kamu zal mai maya chutia kamu chu mu chuak in ron zam chiaya ka ching sek manin ka hria pindan lama thil han ri dop chuan min ti har chiang hle maya eng chunge ripop le ka tia ka tho pe lem lo kamu thale maya ma se kamu fel chau tia chuan pindan lama chuan pen thlep ri ka hrele ta nopangin sikulan kalvek ti ka hria chumi rual chuan room dat ri ka hrezom le ta chu room thom ka hria rual chuan ka har ngal kok maya ka thu chuak ngal ot mai bok tho themin pindan lam chu ka pana chuta le pindan kong khara chuan mi pakhat hi aron dak tamai ni chu ka mu chiang ngang mai a ngonga chin chunglam ka hmuwa ama kha mihring lungdam lai ni lawa adang vekin ka hria amit kha senem mai bok ka hmu rual khan ka aw waka pona ka tlan chuak ngala karon aw chul che ni kha ka hlau lutuk tina soizong po khana khur dar theya kan nu chu ka khongai nge mai
ina chuan om ngam to lo bang chuan naupang sikul an rawn ban ve le kan in siam sok soka khuwa hian kan ron lut le taroi ani hi tin an soita ni kan ṭhiandun chuan kan hlau nu no le hle maya chu dor ngak tu nu chuan khami hnuwa khan tu man an na lua le mi alowa zana phei chuan bula chuan an kal thangam lo hrim hrim himdam takai lo thleng chu inwa nei ani chu hadita ngoi rengina thu soi chu kan lo ngai thla thil kan nei zowa chuan khuwa chu war det ta kan kalna tur lam chu kan pan ta ni holama chuan chhuna ngei kal tlangin kan riak to lo chiang khop mai ti chuan tluang takin kan khuwa chu kan thlenga kan mu manglama te kan la mu thina ka tre chuak le thina ni ka thian ruma po hi bang bik lowa ani phei chu kar khat don chu kan kal chaw bok nen a khuwa sikani he thil kan ton hi amakin kara ve ma karon share ve chawani e bathroom kongkaron nam thlo a hlim thla kan mu bok tunlai chu mani to ka boy ve ang renga duang point karon active theilawani e boy chungin karon ti ve le dona ngai thla thin tu te khan milo ngai thak sak le vek don nia heti hian soitran mai donila ngai thla kanom jok nan keimani thian ho to nang hian karon da mai dona ka ming hi RC ani in mystery kania ka thopui kanau te hi MP ale OD ale I mate hania pakhat puya hala ombok vai mystery pakhat omboka kanin sakhi chhongli ni na lian ve khop maya floor ni chu brick kan rem zo to a floor khat kan plaster zo vek to bok intianan bathroom pakhat kan siam zo vek to boka kum khat zet chu kan thok ve to ni kan thona bula chuan tlangwal pakhat hi thidan pa ngai lo dewin a thia ani na takka soi chuna chung teril ru hi ana palange an lo ngai thlak ve pal chuan an ril ru kha anom lo pal ka hlawani chu tlangwal chu kan na thona poran kal ve pho to a nuama tin kan bula chuan aron tol ve hrat zela achang le miron pui ve thina na thok ho nen po kanin ne lang renga chu tlangwal thi ni ya chuan na kan chola he tianga thi nu tang hian thil mak deuh kan tok tran ta ni a nuwa chuan na chu kan tran le ta kan ngui deuh ngei hloma thom po kan dim tlang na roe hemini hian kan bang ma leya atu ka tang chuan pa ngai takin kan thok tran le ta nia ral leya zir top ni ania hemni tang hian ania thil mak le dang dai deuh kan ton tak ni kan ton ka choi ma hian abul hnai velami te soi hi hanta lang ma sa photila abul hnai bera te hian zan lama thoman hriat thuan soi thina atira chuan kawai vak bik lowa ma se nutling me chuan do ta soi kan ring chi si lo abul hnai bernu chuan zana bungro in paidar rian hriat thule mishing na tua room ko kokri an hriat thuan soya hei mai hilani lo chewa zana mudrevek to hnuwa in chunga tlanri le step tlanri lok ri an hriat thuan soibok zan nei chau chung pon thoman threna sa hle ni ti a hriata keini chuan ani khat ni a khan engma kan hremi lowa atu ka tangin kan hreve chau ka ti kha abul hnai mi ta chuan chu tianga thoman han hriata ka chuan in nei tu te an hrila a zanin anon kal nga la motor atanga anon chuklai thleng po chuan thom chuala man mo tak phim fursi chuan an han ena engma mo loi chun nei silo makti tak chuan hole taringot ani ome hei zong hi abul hnai mi ten an soi ka hria chu nia keimani in chhun lama kan ton le zana kan kalina kan ton hi kan soi ve nge zir top ni nia na thok ho po kan kim thap mai tluang takin kan thoka chhun cholin thil kan eya kan ti tu yang reng chhun thil po kan ei zo trep to chu tianga kan thut lai chuan kan pia deu bathroom kong khar chu aron ri throi mai ni chu kan phu chiang hlom ngei maya MPL vai pa chu an ding zok mai an hlau bi ka niang chu thla chu nei se an thlok thuing utang le thlia tho tom po kan hrelowa kopza ni nam chuan aron phong vek mai ni chu rang takin kan thowa
badum kongka chu kan kil thale ngal eng tianga aron tlapop theinge mak takhi ni ringota kan tri hru hlom to thudang kan soi ta te ya chhun mani se hemini hi chuan room danga po manin kan kalngam manglowa tlaya kan ban don hnai to dali le chan ve ve lani to ome a thenin man ruan lo sila chutianga kan boi nak nak lai chuan in chung chi a chuan thil hnuk ri kan hre thut maya in kha angor dar darin ka hria tunge kan ti rual thota in chung chu abang then khat kan ti phui to a in chung chu kan pan chho nga la step kan han chuak chho chu a bo ruak chu lo dang zar mai nia ka soi thiam chi lowa ka tiril hi min tha me rer theya chuat chu kan hanen chiang vela chuat la ya chuan thilin hnuna ni om tak chu kan mu a fai deuh hun chu thilin hnuk chuan bathlar lam chu pan bok bathlar bula tu vera chuna to mak maya awan mak ve tin kan let leya na tho poril ruwa chunom to lowa kan intifaya kan honal nal mai ni kan na thona hian current kan lalu to boka zan hi kan tlang zau zau thina ni kha chu kan tang hle maya cholpo kan chol man me ulowa ni tlawan huain kan thoka zan tlang kan tum le ngal abul hnai dora thil kan neya muang mar kan ei nuwa chuan na thona lam kan pan le ta ni heti hun hi zandaru velani to karinga a hnuai ber floor chung chia kan na thona chuan tuimo hi tu vera chuna kal zoi kan hmuwa khi hi tunge nia tin kan tlan chho ngal kan na thona kan han thlen chuan tu ma kan hmulowa kan han hoi kwal deuh chuan amak thil kan hmuta go santar de thil ti le mo thin te po angjok mani amutu te hi vai mystery ti lo chuan kan hmu veka mystery chu atlang ve lowa current kan chito kan ti kha ma se bulb pahni chi kan chi thung in chung chhona lampanga kal hlim thla kan hmu ni chu a fia lutuk lowa ma se a chiang thokhat viau thung makan ti chuan ngoi rengin kanen thap maya hlim thla chuan in chung step lama pana a to pa phei chuan tle mano panglam deuh chuan an hlau hle ni ang chu an khor dar dar maya kan hmu chhun zom ta lowani mi chu ati boy lem lowa hlau viau na chan tur po ka hrelo na tho po chu atuyom to lowa kan nalak lo chu kan zo thuaya kan ho ta dai mai ni hetiang thla hian tumhni ngot hetiang thlang hian tumhni ngot kan hmuwa zan lama ni zela chhuna ma po hian a om thawanga a thla hi alang theilo mai jok nge ni don ni zan khat kan tlang chuan kan hmu le ta hemi zana hian kan hmu mai lowa ma se kan vela chuan min chen chil tu nom ti hriata odi chuan a hria ni ang chu a ti hru maya a hoi zuk zuk mai a chang le min le ha thina enga ma ka ngai lem lo kan thok mop tho nakin dewa chuan mp chu dora kan tira aron hole lama chuan hmu nei ta kan bularon thlen chuan tunge local kha haron tia enga engmo kan lo ti ruala mp chuan ka malu ka khan local anom kha karon dewa karon phak te lo ha tia ameng phok na samai chutiang tuma ron kalanom lo hrim kalo tia a thil lei chu kan neya kan thil lei thu chol chu kan ngoi deuh thap mai soitur chu awan ba ka mp thil ron soi khan ril ru la koi veka chutianga thilaya kan thut deuh thap lai chuan i ma chu aron tre deuh that maya kan bula ron tlan phei ngal azun lai na niya aron phei rual deuh tho chuan in chunga chuan thla buk kan hmule thla hantia po mihring hlim thla ni ang chu hlim thla chuan tukber lam chu pan thla kanom khom tel tela kan hlawa makan te hle bok tukbera chuna chuaka kan hmu chhun zom telowa a hnu dawa chuan tukbera chuan kan wa chuak veya engma thil danglam kan hmuero hom lem lowa a hringa hran hian kan hmu lem lowa hlauna lutuk po om lo zawk makle deuh mai chu kan hna bana hian man ruwa hi mun khata fel deuhin kan da vek zela ni khat kan hna kal chuan makti deuh kan tong le man ruwa fel takan kan da si chu alo dar le nei nuai maya angai na takpo kan hrelo kong khar kan kalvek boxia tukbera ero luna chu om thowa ma se nidanga khoiching pen tu nom ngai lowa tun tumero alo darani satli lowa
in chung hlora te then lo oma a then phei chu in chung ber a zola te lo om de niam mole lu dronom te poni mai theya ma se bungro kan han jong khoma bo pakhat ma om mi lowa om lo ti la kan thian pa boral ta tu bo tu em a local chang po man bere ro kan mutami alo thung chu chuan ngai tu ati thui du khop mai midang rin po ti har sa veka hemi tuma thil thleng bak hi chu are ta mak mai ni tu bo kha alo du viau nge ni midang to nangin lo om lo ma se karon soi ve shim shimani e ka thil ton mak do ta tel lo he thil hi kumriat kalta mi kha niya nulango tak kamita chuan mel thatak le nu nap mai sam mongbor bo phak nen hian kanin ngai zonga anu chu marami niya apasal thia thanga khumsom ral nuwa kabial nu chuan vai hang chi pasala nei ta ni kabial nu pathon chuan lo asiam thina Kawla ni chuak chiarina fe thina tum khat chu radio kengin lo ba chona fe ta ni chu radio ken chu Burma mi pakhat hian alo I duem mani che kang chu harama chona be chiama chempui chona sa thik maya mun somni don la ya thuk tak takina sa ta arwang chu lui kora paya athla shan karine mawangin bialnu te pa mani se kho harina chuan kariak du lowa ma se awalu paten min phut lui ta tawangin hre tak chung chuan kain pulut ve ta ni thom wang alo nga hle ni che kang chu kho harin ria ka te chuan lam chu an lo siam vek hi lo ni karia ve jan kher chu ka thian pa nen chu riak tur hi kan lo ni reng maya ka thian pa hi chu lo nei vak lo chi hi niya hemi jan hian tlema lo kam nam ve bok nen zandar korik me chuan chance ka peyang chu tia chuan lam siamin pindan lamin pansan ngala minute nga pori phelawang tia chuan anar zui chu ni tamaya kabialu nen chuan taplanga chuan kan thua zandang ang lo takin hemi jan hi chu kan tong tlem dun kher mai zandar kole chanve ari to in ka hria kom chaklama tangin avok role bong rol ron tlan ri hum thom kan hreta are lo te a varanda ron laundry kan hria chumi rual chuan kan khon war chu chem hlum lui ang hian amit mi maya kongkhar pui chu na fashion hian ripop khop hian in hong zuya trek chu atlari tuar le ngal kabial nu hlaulu tuk chu rak tuara chumi rual chuan pindana kabial nu mu hil chu haring mangkheng hin rak chiam mai bok hei min puiru kabula mutatumania ti na rak chiam maya ka thian pa mu hil po chu amut narun le lama tang chuan ron tlan chuak ve ngalin kan hlaulu tuk kha kain rak rin siak hi niringot maya thenom khoveng te hanon tlan khoma thilom zia kan soi veka hemi jan hian kan zawa in khohar chung te nen lamin kabial nu pute te na kan riak pheya atu jana tang phe chuan tu ma kan riak ngam to lowa an mani khohar chung te ngei po thakha chung te meu chu anin an riak ngam to lowa an pute te na hian an ria pha ta ni tin thlanni aliam nuwa an kom thlang pa zan jung po chuan alo mu ve ni oma re fe chu dam lowa adam nuwa heti hian kabula nge soi zandar som pani vel nin ka hria zandang a po zon chuak ngai lo hemi zana hian soi lei thei lovin ka zuna chuaka ama thil thleng engkim kha ka hriat ve ka wangin moi lo po don lovin tride kin varanda tangin ka zung tura hemi jan hian thlaieng thale maya kan hoi chho chu kan kom chak pa mithipa ni na ekin kanin saktrom kanin karami bang ngeng chuan alo ding dum zul maya asam hi pialem emai hinalo brush chowa kain renga chetna chang po ka hreto lowa chutianga ken reng lai chon voi le khata min han chiat khum thut mai chu a hang boxi a hala chu rap tha khopina wara karak thota nungzong kong ka biang kain pal chi ka hria ka harle chuan khuma kalo mudiam to ka chung ten milo bial la ya tun thleng hian ka ngai tua chua changa piang hian ka tiril le ka thawa hian min man tlat zel tin a soi thina ni phenomin sang kumsang ni khan ka exam zo chu ka pate te khuwa kanom na tanga kilometer som sari vela hla chuan ka bajin ve a
ka thlen tuk jing chaw ka nei lai chuan kanau ka bate phapa chuan an thenom te pitar thla hran tho chu min hrila kanu nau kan in mu khom to hi chuan thlasang ram huai thon tho hi kan khora sani top maya chuta kanu te chuan mai thina nang ni unau hi thlasang hin soi pe lutuk nakina thenom ten an lo hrianga min huat phanga sin ti pa hian kanau chu amel deuh shroka choi kham nuwa chuan intiam lok ang hrim hian tong mi alovin kanau te pahni nen chuan kan hlaule hria chak em an thenom te in sang pan chuan chaukalama kan pi ruwa chuta kanau te nena inkom thin thenom te phapa chu thilom dan kan zota heti hian min hrilta ni kapa chuan ipi thla ni lawanga tia ma se ka hmu kha chuan kapi hmelang chi ania kapi thi ma khan zan kha chu kapi a chawa kani tenu fain miron ria pui vea chuata thausilen zarin an muwa khon war hi engri ria hian kan chia kani jun chuak har chu kapi khumbula nu pakhat rimi alo hian alo lam tamai kani chuan kapi thowa ni aringa kapi chu vapan ne tuma chuta chaktokin pon lama kapi chu atlan chuak ta phut maya kani hlaulu tuk chu atre vak maya thil thlen dana soi chuan karap hle maya achan chu kapi mutnan vain khan kapi la akhuma alo moreng sia kapi thi nu zanni na vel nin ka hria tlai deuh to ma se in leng kan lan neya keima chawin khuma va mut katuma thaulen ka zara ka tong trai zo kan meng chu nai to ka hian thausilen phena kapi chuan boya ilamun ange tia melo enkur mai chu ka va han hlau chiang take kapuan sin ka the thla ka tlan chuaka kanin leng te chu an lo meng phok na samaya keila ka khuna sa boxia kapa in boya enge ni ta tin mi lo zota in leng online ka soingam boxi lo ka va han hlau take kapi khan adam lai khan min duat thei hle maya keipon ka ngai thei khop mai ma se thi nuwa kha chuan karap tlat mai tiamin hril chu ka tirila min mana ka khur ve tre pani ka hodon jana chuan varanda bencha keima chawin azang thalin kamua kanau te chu an thian te nen doran kala kapate te nupa in khom tur nan chuak bok bencha kamu chu nu pakhat hi man moem em hian kan thenom te na changaron chuakin kabula aron dinga tong mi alo hiam ron kok ringot mai chu kaphuna sarutuk chuta akir le ngala kan thenom te noya alut lai ka hmuwa miron kok ai ma khan ka hlau to zo kani chuta tang chuan thenom te in sang an ti chu an pi thla sang ani karing lova kha thla sang kha tu thlang nge ni tang le engwanga om nge ni ti ka ngai tua piang hian kala khor dar thei ani